an thlir na zona tangin ka mu ve lo mai awangin om ta lo tina ani kher lo min ron pan tu tam tak tu emo chunga lungoi lo le vui thin te soi zin tak chu min hre thiam lo ti hi ani tlat hre thiam tu nei ta se an din mun trom pui thiama an thlir na zona tanga thlir pui thiam tu nei ta se min ron pan kher atul fo lo mai thei mande khan civil hospital a dam lo om mek chu abuai deuh tlat ti in an pui turin mi ron ko ve a dam lo na tak ani bok ne mureng chung khan in chung silinga chuan serthlum zuar te han hu peka an na awanga buai nge ruite thil ti ve thin ngei thut buai nge alru abuai ve shim ti te han ena achulang nam doi te po han cho turin ka chawa achan chin ziak na kan kewa kan hne na anon refer ve na chan chu trong buai thil musual ti in an lo ziak kal maya dam lo chu kan koma eng emo kazota alo felfu maya atong la chu abuai der si lo kapu in chung silenga khian serthlum zuar te imu emni kan tita a ani khuma musa ring chuan tlemin aring chu andak eu zual dewa khi an zuar renga lom ala titlata abula ding chung chuan chunglam chu kan NVA ka mu ve hau lo mai le khoimo kan ti le a khi an zuar en tuar khi ti in alu chunga ventilation chu akoka ka hiama alu zon vela tang chuan mai jang thal mewin a ko na zon chu kan ena serthlum eng tuar mai chu ka han mu ve ta a alu chung zon ventilation dar thalang in hong dewa chuan pon lam in hnuaya serthlum zuar te tha chu alo lang thei chia hi alo ni a tlema mi adam doi kan cho man lo chawani mi thlir na zon atanga thil thlir ho lova ngai dan siam mai hi apoi thei kan din na mun atanga engkim mai hi te fel ngo chi ani lo midang thlir na zon atanga thil hi thlir zir ve ila kan shet thiam lo thil tam taka hi chuan kan var hok pha fawang mole anubula kun hiam ve ila an mit zon atangin en ve chinila an phekok bunin hankal ve chinila alo ni reng tak hi mole ti tur hi atam viau o masin andin hun dik tak hrethiam chungin midang hi dor thinila kan hlim sot hlom ang mole o mi din hun hrethiam puya an ngai dan trom pui thiam na hi in nai chi na tha siam nan te an ma ni kan tran pui nan te midang ta na nun tang kai kan nei thei nan te apoimo hle chu tianga midang hrethiam tur ero chuan an pheikhok in thol ve china an thlerna zona tanga thlir pui an ngai thin drugs addict te KS te kan fa te kan nu le pa te kan nu pui pasal te kan pi le pu te kan chen om khoveng te kan ko san shoi tu te kan khotlang shoi tu te le kan politician te mitin mai hi an thlerna zona tangin thlir pui ta ila kan in hret thiam sot anga kan in lei chi na konga ma kan son bel anga kan hlim zual anga kan in pui thui thei zo kang mole mi kan soisel ma hian kan dem ma hian an lubula kun hiamin an thlir na zona tangin thlir ve chin photila mason na tur alang chiang zok thina sin